em story channel ka lo lom le chewa min la subscribe lo ten khong aya min lo subscribe turin karon ngin le chewani e lal mel enga chuan nun na oma adu sakna chu ro tui tla hnung chum ang ani rang ka chak ai chuan fin na nei hi awa thana sa jok em ani tangkarwa ai chuan hria thiam na chu than jok tur ani chiarang o Chhingkhual di Ziaktu Zonunsangi atuk zinga chuan aizo lam min pan pui tur chuan lian sang pui chuan min ron hroi tange ya kanin le a chena in a in hlat lo wangin a ron lang ma khop mai chamrei tur kan ni lo wangin thomno ti tham ka keng lowa ka fa pa i ro thomno a he de wangin ka ken sak nual thung midang an la tho nange a thut fel rola min zo chuan tholo ni zan lama kan mut nu khan TV a in khel enin an meng re dewa tin ka lo chang le ta chuta je shona motor chuang chak to lutuk chuan apa kalwat watang tin lo nor sek alo thlen lima tang rengin apa chu ati boy ne le viau to jason tia khap mai ka tum chu lian sang puya chuan min lo khap le dai a mu la ya tong kam vina a fa pa biak chu adu lo tia chiang viau a thlawang la a hauna sangang mai ke aya a fa pa chan vel chu mu nom viau ma se aruk tak chuan ka thik ve lek lek a fa pai na nor se ka wang chuan a thut na tang chuan a thovu ta a motor hun na lampan chuan an chuak zui ngal da ya an pa fa chuan ka om ve ti po an she to lo reng reng lung oi lo deuh reuh ti ti pa chuan an hnung lama chuan ka zui chuak ve ngal zata motor da na an thlen thleng chuan hoi po an ron hoi let ta chuang lo motor a chuan thulutin gear chu ati nunga rei lawa kan tlan chuak zui ngala an pa fa chuan eng eng emaw soin anin bichar chara pakhat la chuan pon lama an thil mu te chu azota fa pa a chil ti taka a fa pa zo na po chu a chang thei zela ngoi renga lo ngai thak ve top chu tu na ka om dan ani khokar kong kan tlan lai chuan ka fa pa chuan a pa hne na aril tram thua shila a pa chuan a ngai to mel khop mai a fa palam en zok pa chuan zinga ka lo thlen ma khan ei tu re pelo mi ti chuan min zo ta pelo eina hun po om lo kha ti chuan ka lo chang le ta chutia ka chang chu alung oi vak lo kamita tak chuan min en ta chi arenga ma si rei lo ei tur tal pai sak tur zelom a thi le chuan kalung oi lo ve lek lek to chang lo chuan ka ngoi san tam ya chutia nga ngai to man lo khopa min siam tu chu ama hi ni reng sia kan chwa lai thleng khan ka om ve ti po an shelawa an pani chawan in ngai to a chu chuan karil ru la penga thil dang min ngai to tir theilo ani boi imutu yem ti tal te po khan min be ma sa sela min ngai to der ve sela chuan ka fa pa i tur pai sak po chu ka thei hil mi lawang mole chang lo chuan ka longoi fan ngai sak zui lo chuan ka fa pa chu ka biak san ta de ya ka om dana alaka ka lung oi lo ti she ve se ka du ma se ka lung oi lo na ka ngai to chuan za thak ka ti ve tho mani fa pa te han thik tak mai chu ka ngoi rei tak em awang chuan min zot ta chi arenga lung oi lo na kan neim ati chuan nei lo ka lo ti toi tak nang hi ati chuan a soi zom le do ne mokatia angoi zui le da ya soi chwa tir tum tak chuan enge ka lo ti ngala kalam lo hoi phei pa zeu chuan amita ti zim sun na a malam chu ding taka en le in motor gear chu a thlak ma salia a tong chwa le hun chu ka lo ngak ri top engma soi chun zo mi tum lo mi do thei lo zet chuan ka ti le a chuta nang hi ka ti chu atok viau lo mi angai te buk chuan min chang le a kala du tok mai lo min chang te ti chuan ka ti le ngat chuta imak ti pa chuan a ke deuh suk kalam chu ron hoi chuang lo kanin soi chok ve ve don lo ti ka hria ta wangin ka zo chun zom du tabik lawa ani po chu angoi zui ve mai bok darkar tam khokar kong kan tlan hu chuan kho pakhata chuan kan tlan lu ta mishing ve wak po an lo om nual kho chung kan tlan lu lai mek chuan a hlawak to lo kho chung kan po chep ta chuan tuk thran kan ei don nia lian sang puya chuan ati a ma se engtik lai nge khwal jin motor so kan ma a lo tlan mana tia ka zo chun zom chuan ala rei vak lo imu thlu se ka i she lo ani kha ti chuan min changa kanin nial nu khan ka mut thluk om ka she si lawa amak ka ti makivati melve in nu fa in rolrem lo zetin in mu thu a motor ti ding in ka siam that lai chewin min tlan pel manalom ati le ta ka chuan mak ka ti to shan lo kho chung kan thlen chuan kar chu ti ding in
kan sira asam type in zoma lo in tlar put lampan turin motora tang chuan kan chuaka jason a ero amana poma kan male hnunga chuan khwalzin motor hlir chu a in tlar puta in sira te chuan dorte a khomi ten an lo ngak fura kan chu eina tur lampan chuan kan in zui zela in chung kan lu chuan do kan kilin khwalzin mi chu ei pu an lo tam khop mai do kan ol kan han mel chuan awan mel reu le ngala abul sia dora khan chol mai tur zo ke moni tia ka ngai to lai mek chuan helama ola omania tin thok tu pakhat chuan min ron au zui lang langa chuta lian sang puya chu kalam ron hoin kalila ti pa chuan ka kota chilin do kan ol lo omna lam chu min pan pui ngala kan thut fel nu rei vak lawa chole chu me chu an ron chopa eber tur po shet lo atam lu tuka kama athu te pani la chu an boi dun mel khop mai pakhatin a cho ei pa in cho me bar pa pakhat lain adu zo nga lo ko kwal ve se ka cho po ai thaman meu lo chu ni ka lo boi pui don mi tia ka zo chuan angai lo nang ma kha in ei po ro atia kan nu fa min ngai to zia atong kam le a che zia thlenga ti lang chu chungri la ka lo hlim ro veng veng thei tuk thwan te kan ei fel nu chuan kan tumram pan chun zom le turin kan chuak le a in ei por to kan nia wangin motor chuan vel po chu anuam zal dewin ka sha ka fa pa pu naril tram thu a soi to mi alawa ma se kan tlan chuan nu rei vak lawa amu hil ta dei dua ta chu apuar ma ma ni don hi amu hil ngal tlat ti pa chuan je shuna lu chu a chul sak thwa ka iti harange ti chuan ka lo khap zui wata chu ta zo na min zo ta dei eng tiang chen nge min mangai ti chu min zo chuan ka ngai to ro rowa ka chang mai lo min zo te thut boxia ka chang mai lo chu ami chir chuan min mel le zewa ani nang ti chuan ka zot le thu aruk tak chuan min tingo tang nang hi tia chol datin boi aron ti chuak sep chu ta asoi zom le a keima ka in mangai na ai na sa in ani ma na ril rui chuan a ti a adong song tu tan chuan hriat nom tak zong ani ma se ka lai zo le vek to kamita tak chuan min ron en le in le nang ve ati sep min en rei lo chuan kan malam atlan na tur kong chu a en le ngara ka chan na angai chang pa ran bok engtia han soi fia mai tur nge ka shelo karil ru chuan kala ngai to mek avan har tak ka o chu ka thian zui khara pathian le kanu le pa ti lawa chuan ka mangai ber che chu chu ka soi fia thiam dan ber tia ka soi chuan min nui deuh haka ivan no pang chia tak ati zuya ka nui chu aza ve te chiam lo katana zo na soi fia thiam har min zo ta ka thiam dan berin ka changa chu ta min nuya no pang chia min ti le khera ka zaka ka nui po aza te chiam lo ama po en lo chuan tuk vel lam chu ka hoya min nui su zo na har deuh deuh min zo to su ka ti zui mak thinrim lo la ani ke man ka hril mayang che ti chuan min lo thlem le a alam chu hoi kala tum chang lo ma se athil soi tum chu a soi chun zom ta tho li thuk zia she turin mangai na lia min zon lu puya tuna kapil zo to boi ka thinlung min ruk sak tu om chuni ni ti in ka kut chu aron hum nan mia alam hoi tur chuan min ti bok athu soi chuan min ti zam zo tak ngel don ka laya ama pu ken ngam teu lo mai jesu na naw tur tam deuh min shin sak liang che ka beng bula chuan aron ti sep i motor khalai khangai to ro chuan lam tur she fashion lo chuan ka tia hlau thong su tin a in siam rem zui ngala ama akanom dan pa ngai chuan kanom le to bok thui ta kan tlan le nu chuan sai rang kan luta khwa po athim tan tial tiala mishing ve wak mu tur po an tam to lo kalau mu thon nem man le ni karing kan lo tlan thui man le mai mu hil le ro kan thlen huna ka kai tho don chinia lian sang puya chuan lo ti wata ka du tok ba ka tam chu kamu hil to in ka sia kamu ta chuak to lo tia ka chan lai mek chuan ka fa pamu hil po alo har ve cha apa kan thleng to do nem ti chu azot ma saber thleng trep to ti chuan a changa chu ti lai mek chuan jesu na chu tuk ver pon lama chuan adak chuak ngal zata so tia kok pa chuan apa jcb chu aliana sin tin athil mu chu apa chu a shil le ngal mol mol mai i chuang cha kem tin kong tluan chuan anin biak chun zom ngal char chara an pa fati ti vel chu kalo ngai thale to ni ber phun chong kan tlan lu le lai mek chuan
kong ko ya bike chak zetin a ron tlan thla a anin race nge moni anung lama bike dangin an ron zui ve zat boka an tam tham khop mai anung bera ron tlan thla chuan a thian te le pel tumin chak zet mai hian a ron in khal thla fwa a Jason na dak chuak so ti pa alu da lu sak mai ka tum chu thil ribur chu ka sha a ka taksa po chu a kang deuh dor ka fa pa chu ka o ma chuan kwa hlom ngalin thil dum lian zet kan lama lo thlok phei chu ka mu pherwa ya ka taksa a ron thlen rwal chuan a ri ngal tu pa le chara ka mu thlak rwal chuan ka kho mu po athim ngal mu pa ka taksa ka ti che thei mi alo Alex lian sang puya POV ka kiding lam del rit tu oma wang chuan ka taksa pum pui chu na ina fana ka bul na ya mishing in beri nak nak po chu kamang shet roi roya an thu soi po ka she chiang thei mai lo mi panau pangkha dim deuin hlang ro anu po khani khwa she to lo kan man mo ngai thi sen an hlo hnem to lutuk he tiang chon mishing kan in chan lo mayang tia aw lang lang chu ka she rei roya mang thalo tak zong ani har chwa wat ka tu bok ka ban rek ron khoi tu chu ka taksai na sha ma se mu mang mai la ni in ka sha hei chu amar po pa ngai veu mai ma se motorin na ke del tlangwal ho kha choi kang lu kang u ti an soi chu ka she chiang viawa mu mang mai tan chuan a fia ma ma ni an thom ri zui nak na ka chuan an tam mel khop mai rei vak lawa chuan ka taksa chu an ron la ka nga tlem chuan ka har ve rei roya kamit bol vel chu a cha mo pin ka sha min tum chuan thei top ka chwa ma se kamit chu a in char kapu intihar sham sham ro dam do in lam kan pan don tia min bezui mol mol tu chu thei top chwa chuan ka ena kala mu fia thei mai lo arwang am cha chu ka murei roya ambulance siren ri te chu ka she fia tel tela mu mang mai chu ani thei to lo chuan ka sha ka taksa che deuh dat ka sha chuan ka ngai to na fim hala ka har chen chuan ambulance chunga chuan ka lo mu fel der ti ka she ngala ka sira thu te pani chu ka ena an mel ka mu chen chuan ka shat ngai mi an ni tlat lo an pani chuan intihar lui sham sham tur chuan min bezui char chara an mela chuan min ngai to mel khop mai khonge ka fa pa le anu tia ka zo chuan min chang lo chuan an mit meng chu abuai deuh naka tu te nge in ni anom na chu soi wat teu an ladam ti ro ka o tang chuan ka in ren tok lo zia le ka hlo thon zia chu a in pol zui ngal nok nok tlema kum upalam deuh jok chuan ka om dan chu lo she thiamin lau thong lo tur chuan min shil zui ngala engkim a thavek don ti chuan min thlamwan zui ngala dam do in thlen ma chu tong tam vak ri lo tur chuan min khap zui ngal bok ka ngai to na chu ka fa pa le anu ringot chuan an lo a thil thlen nu khan engtin nge an om ve zel le ti mol mai chu ka ngai to a an la da mangem ti te chu ka in zo zui mol mola chan mai tur chuan ka ril ruwa ka da ngam lo ni lo a teu lo ka chan an ingat chuan kei Alex lian sang pu hi dam zo tur ka om lawang engkim hi a thale vek don ti in tun luk khan ka bulami ti hian min shilami ka ni e engkim hi a thale vek don ti chuan kei ma le kei ma chu ka in nem zui mol mol dam do in kot kan thlen chuan mel nurse pathumin min lo boi som wata emergency room lama chuan min nor lu zui ngala min zui tu te pani ero a chunga lu arem ve lo wangin room pon lama min lo ngak thunga pindan chung kan lu fel nu chuan doctor chuan test sang sang chu min ti sak ngal zung zunga kaliam thuk zwa lai te chu nurse panin min thui sak ngal zung zung boka ka ki an thui lai mek chuan doctor chu kabul na ya chuan ron ding in ka om bor chu check vel pa chuan I tha e I pa ngai veke ma se I ke lam khu ti pa chuan a zuk mela a soi zom le I hliama thuk dewo wangin naktuk lama x-ray anga yang ti chuan min chila ka lo ngai sak vak lem lo ka ril ruwa chuan ka fa pa le anu ringot an om ka fa pa le anu an tha em tia ka zo chuan min en wang wanga ami chan na chu ka lo ngai chang ve ran thung chu ta hadam tur chuan min shil ma sa a ami chan dan te to pa wang chuan ka fa pa le anu chunga a chebera thlen lo ngei ka bei sei engtin chiang an om soi tlang ro ka ti le na chu avin lawa a chang ta fak doctor chuan engkim ma thavek don chuan ICU wa no pang nu chu oma an boi pui mek chuan tia soizom le mai atum chu kalau pot chata a thila wang ti ro hlo thon na nena in pol deuh nok chuan ka zot le ami chan dan tur mol chu kalau ngai chang le ran chuta alu ro tle ma khidewa a har chuak har deuh mai thei ma se lo hlau thong lo la chungla min ti dam thei lo nei lo
tia min sil chuan min ti nual ngal ruya optu nei lo ang mai hian ka thlarau te chuan min chwa san vek ni mai hian ka in sha ka chakna nei chun te po an bei tham hle a ani ka fa pa tha em ti chuan ka zot lia ka fa pa tal hi chu tha sham se ti chu ka du ani po kha alu lam tle ma so te la ma se poi thama ni lo a har chwa hun lo nga kha ni mai tia min chan na chu ka lo du khop lo veo a chi patanga a ke thlengin engkim in en chuak vekem ti chuan ka zot non le kher hadam ro ka pu no pangkha chu a tha anu zok kha a hliam anat em awangin eng hunangi a har chuang ti chu kan shelo zang khai deuh chuan a ti a mani lo ma ril ru boy nen chan ka hlo na nen chuan ka chung ril chu a ti tot up upa ka bula ding chu kamel rum veo kapu a ti le rwal chuan soi to su ti pa chuan a kor o ma chuan ka va tham ngal thora chong le mai tum chuan ka lo soi khal thil thleng te hi in ti chop vek rin sangi chu a tha tu na po min ngai to me kang nang ni ho hian in ki hlum don lo reng reng ka fa pa po a tha vek thin rim zet chuan ka ti chang fak chuta nurse pani chuan ka ku churon phi thlak tumin an lo chel ngal wata in sum ro ka pu helai mun hi dam do in ani hi engkim hi kan pu thu noi vek o mani tiang zonga boina siami tum chuan a thalawang ti chuan min lo khap zui ngala chuta doctor chuan keiman ka lo boi pui mayang ti chuan a hril zuya an pu thu soi chu zomin min chelna chu thlain nurse pani chu room pon lama chuan an chuaka nurse pani te an chhuat nu chuan doctor chuan le ikut hi da thlaro le dam hlom chuan a ti a ka thla ve mai ma se ami ta tak chuan kala en ngar doctor chu ron tong chuak le in ti pachang ro hetianga yom hian engma a in thlak dang lam pha don lawa ifa pale anu an that chwa le wat theinan huai sen taka i ma chona ngai thei top kan chwa me ka kan thei top bak chu chunglam kutani to ati dam le thlwama a mel landan le amit minga chuan a in rin tok zia langbok an that chwa le wat angai thei top min chwa sak don ya ti chuan ka ngin zui ta top soitur ber ka hretlat lawani engkim mai hi mu mang mai ni se ka ti a ma se atak ve kan ni loi bok si engtia ma chon tur nge ti chu ka ngai to thiam lo kamangai te nen hlim takin kan om ve don chau emoti lain boina dang bokin min chim le a ma hun shelok theini la chuan hetiang thil hi an chunga ka thlen tir mi alawang ti chuan ka ngai to zui mol mola keima le keima chu ka in hotel mai chuan ti hlukin ka om na room chwa san tum chuan ka thau vuta ka bana ven flon an wa chu pe thlak le mai ka tuma doctor chuan min lo dang drip khai lai hi zo phot ro se ati chuan ka tho deuh hak a ho ka ti toi tak ka dara min ron chel pa min nam thut mai atum le chuan min khoi su ti pa chuan dripin khai na lam chu ka mel chawa khi thil khi a chak thei ang berin kalti ro ti chuan ka nora apa ngai ai ba ka kalti ra thei lo ti chuan a tang ve thlat kamuna bok chuan ka thu tha deuh chora ka ngai to na boy em awang chuan engma ka soizom talawa indom kun khal pa chuan noi lam chu ka en tlok tlok doctor bok chuan chanchin kan shel zel don chenia irel ruti halola an pani tan hri sel taka i omangai ti chuan min fui zuya ngai ven po ka ngai ven lo ka om na ward pin dana chwa san nu thleng po chuan che son kala tum chang lo noi lam chu ka en mol top min chem boy tu anom tak lawa chuan ka ngai to na chuan mun tin a fangkwala ma se angaya boka le le thin ka mi thla chuan ka fa pali anu in hlim taka min nui sen sen te chu atak ang mai na lo lang ngal zu zu ta ka khile suk thin rin sangi lai melte ka fa pa ne na kan in fiam lai te chu alo lang zu zu ta ni ber ka ombor chu atot em awangin ka tho chuak le hak thina ka vel bo ruak te la chu a ipika zoi muanga ka hip lu le rwal chuan van vadak mewin ka mit chu ka ching zui wangwanga ka ti ngai na shelo le be dong lu tuk chu thiam lo chungin ka ril ru chuan ka tong trai zui ta top ka pa isha ti ro tu na hian ka fa pa le anu thi chongin an om me ka an har chwa le wat theina min pui ve te an har chwa le na turani don phot chuan tu na hian ke ma hi an tor ai min tor tir la ka mangai te pani hi chan him sha mang che engdang ka dil ngai lo che he chia hi ni mai o khonga in please in tia dil chuan ka phun sep sepa ka puihlin nuwa avoi khatna tan ka bianga mi tue lo luanga ka omna pindan kong kharin hong thom chu ka hre chun zoma
narzan ni ring chuan ka ngei ven lowa min po ka meng lo thom chu alo hnai zela an ke pen ria chuan mi pahnian ni kabul nayan lo thlen chuan a re zui da ya kalameng chuang lo enge I soi zo chia khaboya ti tu o ka shed rol chuan kameng ngala chuta kanu mel ka mu chun zom nga zata abula chuan ka pa chu ading ve bok kanu mel lan dan chu a hlau thong ti ka lo mu thiam ngala engma soi lo chuan ka lo en top kapa ero chuan chik zetin min lo en thunga ngai to na thuk taka nei tel chuan ka sia kanu chuan ka taksa vel chu chik zeta en pa in a khoi kwal dan dana ike ti lo hliam dangi nei lo ti ro boya imit la chu avung na sasia en kol dam watangai min ngai to zet chuan ati nga zung zunga ka lo tho chuak zui deuh hak ke chu ka tha ka fa pa le anu kha ka ti chuan rin sangi ni ti nu panen kan lo thleng ruala ron lut koi ve to lawin ka tu pa le anu an da na lam an pan tlang hala ti chu min hril zui ngala ka bung hata kanu bok chuan doktor ka va ko le tiang ipa ne na kan mu la hian chek tha che sela ka du ti chuan a choi chun zom le a kanu ke chu ka tha ka ti to kha ka kia hliam chete a om ve a ni mai ka ti chuan ka ki in tuam luk lam chu amela chek zui tlak pa chuan hliam chete itia chete ni lo hi ipa ang mai palzam lo tur zok hi in palzama poimo lawa in palzam le chuang si lo ti chuan a soi zui hlak hlaka naktuk lama min x-ray tur thu chu doctor in min shilte chu ka shil chun zoma zanin chuan engma ti thei chuang lo tia ka soi le chuan ani chuan a ti zia chu engmai le I om si lawa enge mutal chu e la thang ti chuan a soi le a engma ka e chak ri lo thu chuan ka changa ani chuan ipa hian inni na soi du aneya ati le chuan kapa lam chu ka mel zoka chuta soi zom le in hun ka pelo kang cheu ka tu pa le anu po ka wangai ven ve reng reng ange atia ka omna pindan po chu a chwa san ngala kapa ngoi renga lo ding chu enin kasira thutna oma chuan thu turin ka shila a thut fel nu chuan alam chu ka hoya athu soi tur ngai chang ran chung chuan kalau in siam rem thave so sawa chuta engma la chu ala soi mai lo chik zet thiam min la ena kapa me la chuan le nan na ka mutela in thiam lo na nen rei fe chu tiang chuan in belawin kan ngoi dun renga boya engki ma khan min ngai dam don ya ati chuak su a o tang chuan a in thiam lo za chu ka shetel in thiam lo du so I thiam lo engma om lo ka ti chuan a bu ngata chuta soi chun zom le in hlim takin omang cheo inin nei tur kha atir kha chuan ka pompui viau lo chewa tuna chuan lungdam takin chung kwa idin thei to ang atia atong kama chuan ati tak zia lang kalomi kapa kati chuan a thutna tanga thawa min kwa zui ngal thaka tuna thil thleng me ka ril ru ti she om lo tur chuan min cha zui mol mola mi pa inya ka fa pa ini bok shing nu na hian kan be sei angin thila thleng duak duak lawani pon pachang takin gentleman takin ima chondon ya ati chuan ka chang lawa karil ru po chuan kapom dam thei that lo chuta soi zom le in omzia nei chuang hau lo tura chuan in ti boy tir che ka du lawa ma se tu na thil thleng mek te hian inuna omzia la nei nge yang ti hi karing tlat ti chuan aphun zui supa tuna athu soi chuan tlem chuan min ti zia oma tlem chuan ka hadam pha ve deu kapa thu min fuina te chuan keima a be sei na thar min pe a in pha noi zo ka atanga ngai dam min dil le lek phei chu don son dan thiam har ka ti soifia thiam si lo hian chung ri la ka hlima ka fa panu lo har huna kanin nei na ka pan min pompui thu mol chu ka shil chak to kong kharon in hong ri rak thom kan shadwal chuan ka pa nen chuan kanin la sang zui ve ve a kan lam pan lo phei hlok hlok chu kan lo en reng kanu ani aron man mo mel khop mai kan bula lo thlen rol chuan a har to ti chu aron soi to pa a mela chuan a hlim zia ka mutel kanu thil ron soi awang chuan be sei na ka lo nei runga la rin sangi mo ti chuan ka lo zot tawat chuta ka pa chu lo in rol ve in ngoi reng lo khan soi chiang te tu zok nge har chu ti chuan a lo nur zui ve a ka pa nen chuan kanu thu soi le tur chu kan lo ngai chang rana kanu la chu angoi le de iloi si kan pani chuan min mel ton zak zaka chuta ka ban chu aron chel chhun zom zata kamita tak chuan min en le a min khongai mel te po apuin ka sia boya ka tu pa zo ka hara
anu chu tia soi chun zom le mai atum chu a o a loi zui ra ta a soi chun zom thei mi alo amit tui tla chu ka mu lau takin le lam hoi zok chuan a hrupa zewa kanu thu soi chuan min ti lom rual rualin ka fa panu om dan a soi zom thei mi alo chu ka nge ti thalo ka panin chuan min ti mang ang zo vek I chapem ni ka pa chuan a ti a kanu om dan vela chuan a hlau thong ve ti a hriat eng thil nge ka tu panu chunga chuan thlenga tin a zo chun zom le a ka hlau thong lu tuk chu mi a ang mai in ka lo phun zui bulbula min kal san don lo ti thu ringot chu ka hriat tham tok lek chuan ka soi non pluk luka chu ta kanu chuan ron soi chun zomin boya I tha em atilia chang lo chuan ka ngoi ran rin sangi chu a thluak lama fel lo dewa ma se hlau thong su a en kol tu khan a en kol dam le thei thu soya ati chuan ka hlo thon na chu tlem chuan a zia ta dewa ma se a thluak lama fel lo thu a soi tel chuan ka ril ru ati buai nak mai ka pa chuan mi iti hlau thong man lek lek alom ti chuan alo soi zui ve boka chu ta keima chu min ron enin a soi zom le a boya patling takin ka ti kha ati chuan in rin tok na nei tur chuan min duani ti ka hre thiam ngal maya kanu chu lo in rol ve le in ni ema ma ifa pale anu tan nang ma kha I in ti pachan lui sham sham angai don ania rin sang inu le pa po ai zol lampani nan local me ka ti a soi lai mek chuan pindan kong khar chu aron in honga nurse pakhat te ve lampang hi aron lu zom zata kabula lo thlen chuan jason pa ka ni le ni lo thu chu min zota ka lo bungat alam reng che a ti pa chuan ka drip khai lai chu mil chawin a met top zuya ti ro ka lang le ati chuan tho mai ka tuma ka tho thei tlat lo nurse le kanu chuan min lo pui ngal wata man mo lo tur chuan min hril zui ngala min boi pui lai mek chuan ka pa in ka von chan tur chu min lo pe ve ngal thuaya ka tho rwal chuan ka nung lama ka pa in min venga kamalam sir ve ve nurse le kanu chuan min lo wan pa bok ka fa pa om na pin dan lam chu muang chang chuan min pan puya ka kal tha lei thei lo nen ka ke pen chu amuang khop mai ka ril ru ero a man mo ro viau wat sang sang le pin dan sang sang kan kal pil lai te chuan dam lo kana lu chuak an om ve zu ta trap hom hom ri te nen chuan a in pol zui na ka nurse kor ha in sut pel suau suau te nen lam chuan an than hem khop mai pen level kan kal le chuan room pakhat kan thlenga ta chuan lutin ka fa pa khuma lo mo wang chu ka mu a abula chuan rin sangi ni le a pasal chuan an lo thut chila kan thom chu ria in kan lam chu an ron hoi phei ngal zata jason an ka mel murwal chuan apa ti chuan min lo aw ngal war chu ta rin sangi patia chuan thut na tur min lo ko mu pa buka kan thut fel nu chuan ka fa pa chu alo pangchang thiam le to khop mai analai te chu ko kwalin min mu ngal zata kanu te le rin sangi ni ti nu pa chuan accident kan to dan te chu an soi zuya kalau ngai thapa ve reng a tha chu dani na phu tok shem na pe sela a thaber rin sangi ni na ti chuan midang om ve ho chuan an lo pom mel khop mai kanu te ho ti na kara chuan ka fa pa in min lo bia a apa khongi anu ti chuan min zota chan dan mai tur ka hriat lo awangin noi lam chu ka en zui tlok tlok ami ta tak po chuan ka en ngam lo mo apa anu bula kalang kabana chuan min soi dat dat pa chuan min nor zui tut tuta ka fa pa mel ka en chuan ka chung ril hi angi ngani kanu le pa te le midang om ve ho chuan ka chan nang hak thupin min lo ngai chang rana an ti ti kal lai po chu an chol zui tu an zawai mai chuan ka en rei ngam lawa pindan chung chwa san tum chuan theile theilo chuan ka thun na chu ka tho sana kong khar lama ka pan lai mek chuan jason a trap thom ri chuan a zuya kong khar ka pel thleng po chuan an in thlem zui na po chu ka hre chang chang dam do in corridor sira an thut na lo oma chuan ka thu thlangal sata pa ngai deuh zok chuan thil thleng mek te chu ngai twa ka tuma ka thei der lo ka mi thla a ka fa pa mel mol chu alanga anu mel mu a be seizia amit minga lang chuak mol khan ani min ti she om zwal chu reife chu ngai twa na mu mal pu thei lo chuan ka oma ka in se ru ngot ngot rin sangi an da na ICU lam chu ka tiang hol lai rin chan chuan muang changin ka pana kong khar ka thlen rwal chuan nurse lo chuak nen chuan kan in tok chota alu theim tia ka zo chuan alu theilo ti chuan min changa dil non le chu ka tum lo akal na tur ka ken rwal chuan kong khar chu kanam honga kapu chim boy arem ri lo ka ti kha kanung lama mi chuan lo ti a kalson mai lo chuan ka che dan vel chu min lo en zui reng ti chu ka hre thiam ngal maya ami biak na po chu ngai sak lo chuan ka kal tlang lui ta thawa kanung lama ke pen ri chuan a zom zata
nurse khan min lo zui lut ve ani ti ka hre thiam ngal bawk lut lo tura min biak zui na pawh chu ka hre lo der mak abula ka then rual chuan boi tin ka phun chuak sup dam lo khuma amudang bal mai te chuan min tin na tak zet amel mu that thei lo khop chuan alula chuan tuama boruak la cham ngai mi alo kha aka a oxygen bur an hib lu tir ka mu te chuan min tin na zual tak zet ani ole khati zong kha zanin story alo ni le ta a min lo ngai thak sak tu zong zong chunga kalom em em a like le comment te min lo ar sak sham sham turin karon ngen le chewani e